Video masa Aam Aadmi Party le BJP in beidan te Delhi Chief Minister le Lieutenant Governor in kara khia thu te kan sei to a Delhi State Puitling Nilova Union Territory yani awanga Sawrkar in rail bol na State Governor ho aya Lieutenant Governor in enroll na han nga jok thu te po kan sei to thin bok chutiang taka Lieutenant Governor te an poimo wang chuan Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal po hian zirtop nia piang in Lieutenant Governor mutrina tuna Lieutenant Governor thar VK saksena nen po hian meeting poimo an nei dun to mase tun hnai engemaw tia tangkhan Lieutenant Governor le Aam Aadmi Party in kara thu in mulo engemaw a awm awangin le Arvind Kejriwal a Delhi po na azin fo awangin Lieutenant Governor nen hian thakhat don la in mulovin an oma LG in Aam Aadmi Party Sawrkar chu kong tam taka ei ruk na nena in kaihnoya puin Aam Aadmi Party lamin LG hi tunma na thona cheng tam tak ei ruwa an pu ve bok chutia thakhat don la in mulova anom reng hnu chuan Arvind Kejriwal hian kar masa zirtop ni September ni kwa khan Lieutenant Governor hi mu a MCD in Delhi khopui bolhlon song boldana du khoplo thu thlenin Delhi khopui thian thiang hlim tura malaka chul zia soipui kan soito thin angin Municipal Corporation of Delhi MCD a hian BJP an Sawrkar meka kumin April thavel khan in thlan that a hun le dai to a mase BJP lam hian chuan lam engemaw siamin tun thleng hian in thlan an la conduct lo ani Lieutenant Governor nenan in muzo hnu hian chanchin bumi te zona changin Arvind Kejriwal hian Lieutenant Governor nenan in kara boruak thalo om chu poyati thu le tunchina chuan thataka mi pui rongbol tura an thodun na be sei to thu asoya Delhi khopui then thiang hlim le bolhlo seng hoi konga MCD te chanpui tura Delhi Sawrkar a in hon reng thu asoi bok hetia Chief Minister in Lieutenant Governor a mu hian an in kar boruak ati that pha chuang lem lo hle a ni hnu loka Lieutenant Governor hian CBI nena Kejriwal Sawrkar chui chiang turin thupek thar pakhat a pele ngal chu Delhi Transport Corporation man tur bus thar order chungchanga ani a Kejriwal kai hruai Sawrkar hian public transport ti changtlung turan a sataka mala in bus thar changkang tak an label treva boruak bolhlo zwal zel tur ti tlem nan electric bus an leitlang pui electric bus mai ba ka hian CNG gas mang bus sangkhat leitumin tender an chua boka mase Lieutenant Governor masa in chu tender a chuan thilfel tok lo a om ti in malak zui a phalsak lova CNG bus chu le yani ta lo ani chu khes chu tuna Lieutenant Governor thar hian ron thar tho le in CBI nena chui turin phalna a peta ni a aba saber le ani lo miawa wangin Sawrkar in sum maseng lova CBI hian engber nge an chuyang ti po ria thiam har ang reng jok le engpo ni se thu nei tu ten chui tura thu an pe ni chuan an chui le don chu ni photanga enge an chui chua ti te po kan thlir zui ze lang chu hetia Lieutenant Governor in CBI te nena Delhi Sawrkar chui theina thu pek a pek mek lai hian Arvind Kejriwal a Gujarat-ah thlok lut ve chia thunga akai hruai Delhi Sawrkar a department sang te CBI lamin chuin ve buai rengma se ama Chief Minister ber hian eng department ma chan na nei lo boka state danga an party tilian zer tur le campaign turin hunrem changa in siam thei zel ani Kejriwal a Gujarat-ah thlolu ni September ni som pakhat cholni tlaya Gujarat Aam Aadmi Party hruai tu ten an party office Gujarat Police in an dap thu le engma man tur mulova an chua le thu an soya heti taka BJP na Aam Aadmi Party hlawa adona satamai hi mak an ti thu an soibok thotan ni September ni som pahnia Arvind Kejriwal-a'n Ahmedabad khopuya Rickshaw pu te meeting anei puya chuta zona le chana hun an hona chuan Rickshaw driver pakhat Vikraman Arvind angai sanzia soin Punjab Rickshaw driver pakhatin a Inah Zanriah som anga Arvind aten chho anei thu alo hriat angin ama poina Inah Zanriah som ve du thu a soya Arvind an chu som na chu pomin Punjab Rickshaw driver le Gujarat Rickshaw driver tena an hmangai awanga lom thu a soya Vikrama hnena chuan Zanriah ei tura in pe thu le a thlenna hotela ama ron lam turin a som let ngal bok ti chuan zana Vikrama hian a rickshaw in Arvind a chu
Athlenna hotel atangin avashruaya Arvind Kejriwal hian Gujarat State Aam Aadmi Party President Gopal Italia le an leader pakhat isudan gat vi te antel ve bok chutia hotel atanga Vikramate in lam man pan chu Gujarat Police ten konga lo ti dingin Chief Minister chu VIP security pack an du thu le auto rickshaw chuang lo tur an du thu an lo hrila VIP te hanin don son dan le anin mikhwal dan pangai anga thil kalpui tura thu pek an don thu an soi mase Arvina hian ama thu lo hril tu police officer hnena chuan VIP security yamamo lo thu hrilin instead a hian in politician te mi pui zinga anin lan ngai lova heng politician te hi mi pui ten an kham to ke chu mi pui ta kani ange in mi pui te zinga ka chenga tuna po hian an hnena ka kaldon insecurity hi kamamo lova indule in chief minister va pero ti in auto rickshaw changa chuk atum lo thu chiang takin na hrila officer hian remmati lo viauna in Kejriwal hian in ven himna kamamo lo thu ziakin ka hril chewa chuti chunga minti buailuin tumani chuan inti lo tur ti in ni ang min man ngot theina dan in nei si lova ti in aya chiang in a hril le a मुझे जनता के बीच में जाना है मैं जनता का आदमी हूँ मेरे को ऐसी सिक्योरिटी नहीं चाहिए मुझे आपकी सिक्योरिटी नहीं चाहिए मुझे आपकी सिक्योरिटी नहीं चाहिए मेरे साथ ऊपर वाला है ऊपर वाले से बड़ी कोई सिक्योरिटी नहीं है आप कह रहे हैं मैं तो दूंगा तो आप तो मुझे कैद कर रहे हैं यू आर अरेस्टिंग मी यू कैन नॉट अरेस्ट मी chumi nuwa chuan police te hian ti buai zui tum lovin Vikrama rickshaw chuan an chuan tlang tira ahnunga police bolero in an escort thung ti chuan har satna dang tok lovin tluang takin Vikramate in chuan va thlenga an kota chanchin bumi te le mipui an lo pungkhom hnem hle Vikramate veng hi assembly constituency a chief minister ni mek bial chunga om an ni a heti taka veng chung mipui ten Arvind Kejriwal le Aam Aadmi Party an lo lom hian an bial tu MLA chief minister ni mek tan thu cha engemaw tak chu akeng nge in a rin om Arvina hian kumin kumtir lam Punjab in thlandon campaign lai khan Punjab auto driver pakhat somna ti hlo tlingin a Inah Zanriah alo ei to a mipui nol pui lom zong le hip zonga politics khel thiam berte zinga min ani ti ila kan soi sual tam om love tuntruma Gujarat auto rickshaw driver ina chho ei po hi mitam tak chon politics khelna chi khata kan nga yanga mase tiang hian midang chief minister dangin hanti vengot po ni se mipuin Kejriwal han lomang hian an lom ve kherangem ti ero ngai tu tham tak ani ome heti taka mipuin an ngai na ta an lom na hian chan na neya chu mi zong zong ta na pom vek thei tura clear bik nei lova an ronga bol sak thin wang ni in alang Vikramate Inah Zanriah nei kham hian anin kota chanchin bumi tele mipui pungkhom ma Arvind Kejriwal hian Vikramate chung ko chunga lom thu asaya an Zanriah lo buat sai sak chu a chodu zong tak an mani na po nei fo thin ani thu soin Vikramate po Delhi an ronjin ve huna anina choron ei turin asom let ve ngal bok hetia Gujarat auto driver te laka tlak tluma che that viau pialama hian ukil rual le sumdong pol sang te laka po Arvind Kejriwal hi ache tha in meeting lian tak tak anei pui hloma heng meeting te hian eng tiang che in nge mi pui te na tho don ti le ama ngai na anga lang mi pui te hian in thlan huna Aam Aadmi Party an vote angem ti ero in thlan zo vote chiar huna hria thei chawang in thlan ma thlani vel oma hian eng tiang in nge boruwa ka her chho zel don ti te po update zui zel kan tum don nia tunatan chuan heti chin hini le ri phot se next video en mu le theu kan tum don nia chumi ma chu mang tha le ri vek phot ule